Scene in Janna chuan meiche pakhat novel chhiar mek chu ron langin ani hi shika ani a ngatinge a changtunu thi dai thei reitak chung anti du dana atwara ti in alung chu a oi lo lutuk review thatak ka pe thei lawang che ti in alung oi lo thu chu a comment da azia tu chuan ani chuan nangman I du ang takin thla danglam ta che a ron ti shika chuan shethiam lo hle in alu chu arun hai thuta ni khoshelo chuan ta dai run harle in novel chunga chuan alo ta da ya chuta ero chuan novela a changtu ber lujilin chu ani thunga amit lawin tuamna chu phelin ingi zia nizan khan chuklenga thu in kamu thu kha ani sia atinwa nuwa abulamo mi pa chu mu in ka du theilawe ke hi ruin mi pa ka mutpui ve ringota munile ati alai kwalvel pona chuan chongthom chu sha in ava en tuna ani na mek ngai zong hlui fengchau le anupui hwalte anlo ni a fengchau chuan a shai ri wanga chu tiang thlenga ni thu le araya ni chuan sum tam tak an mu don thu chu asoya waping chuan du tak iwa han fing tak mahse he tiang kan ro man na hi shata se engtin nge niang chu ati fengchau chuan keini ani don hleinem rai sonu engma mu theilo su alom twar don ti in annuya jelin chuan an thu soi chu ka shat nu van ang tak ti in ami pamut pui chu ava en le a har chuak zok ani hi ka novel chhiar lai bloody and abusive ti mi kha ani hi arun harma in kal chuak wat ti anga chu ati a hlau thong lutuk damdo in lama kal ngalin doctor chuan arai thu chu alo la shil zuya jilin chuan novela katanga kawandoi sana kalain kalarai zuyamo hetiang chuan athon thuwang khan kathive mai dona sin ti inangai to a doctor mindi tlak sak thengem ti in zot doctor chuan ishi selo ema ki tlak chu kan ti theilawang ti in lo chang jilin chuan poi chu ti ruvia win mahse ti theidanga nei chuan lowang chuan lom thu shilin a chhuaka ama chuan aphun na samaye asir lokala chuan fengchau le waping chuan anlo la chang reng zuya waping chuan alo wa chhuak harve alo kalbo dai te hi anyange ati fengchau chuan khoi chenge kal chuanang elevator bula kanom tlat hi alo ti jilin chuan wa mu in abiru le ri poilo tuna achangtu hi a novel taka khan middelani take ti in amit chu atwama engma mu theilo ang chuan awa chhuak fengchau te chuan lo man betin adu lo chung chu an kalpui bo chung ko inlam ron langin jelinin amut pui kha bo chung ko to pa upaber boliang alo ni a he novela achangtu berani bok boliang assistant wenda chuan jelin rai thu chu alo soi ve meka boliang chuan angai dan chu ni lo hle in boliang pi dingyu yan ero chu alo lom hle thunga wenda chuan jilin chungte niya inchalin zanga domnan million khatan phut chu asoye boliang la chuan million khat a ka khumaron lonin arai ngama minla dile zok zuyamo ti in angai dan chu anilo tak zet dingyu ya ni ro chuan bo chung ko thisen kaya ni a kan en sentur ani hleinem ti in card million nga omna chu ape wenda chu until phutang za chu ape a abula shwai tur chuan ati wenda chu akal ta ngal boliang la chu lawin shaw sakwalin athau thuta akal ve ngal dingyu yan chuan mang an mel tak chuan en zui top fengchau te chu ron lang ve le in poisa chu an lo la nga ka waping chuan an varei ve anni hi an du le lo te hi ani lo mo ati fengchau chuan teulo mai bo chung kwa hi jingha ya mi house beranya anni tan million khat chu engma ani don lo le anthisen kai he nu hian ala pai zu yania ati jelin chuan an chong chu lo ngai thlave vekin bo chung ko hne na min pe kan tumani mo hetiang chuan a changtu angkhan ka thi ve wat mai tur sin ti angai to in apum chu adoma na ati thu chu asoye fengchau chuan tingi ti in ron ngai venwat jilin chuan akapa tak chuan lo ngokin ranglutuk chuan atlan che tangal
feng chao chuan na chu a ti hle a waping chu zui ngal tur chuan a ti jilin chu thei to patlanin kongpuya chuan ala tlu zui a ke te chu a pila a pheikhok le lam chu phelin konglaya tak chuan a phei abula kara chuan a lut taringota alu na la chu boliang kara la ni zui shelok lawin feng chao te chu a ena feng chao te chuan pheikhok chu mu in atlan na lam nia an sha ta chuan an kal ta nga la boliang chuan jilin chu a chemken lai chuan va hol le in jilinin a hoi cha chu a phuna salutuk boliang chuan ngonga chuan chem chuan tinin nai lutuk tak maya chuan rain poisa te min ron dil ngama mo ati jilin chuan a hlau hle a ka du wang po ni lo feng chao kha ka ngai zong hluyan ya min shai ruin khatiang kha a thlen pha ta ni kha ati boliang chu thisen te akai deu nuai bok ngen jilin chu a chim de ur ura a chem chu la sonin jilin ke chu a khai chawa amala chuana da jilin chuan oile limchan kalau thiam hlawa awan hanti zia tak tia ngai to in boliang chu engthil nge ti tum ati boliang chuan a kepila chuan damdoi hnoi sakin do ti soi ni chuan ka that khopang che ati zuya jilin chuan ka shalom ti in alo nir na salutuk boliang chuan in lama chuan shwain an lut chia tia chuan boliang pa mei fa ba yiming te chuan jilin chu an ron ti buaya jilin chuan a thawnthu ang chia kha ani hi zirtir na kan pe yang nge ti in mu theilo anga an shat na chu a mang tangka ya yiming chu anem tlu yiming chu a chap ta boi buya boliang pa boring jong mei mi haru chu thin rim takaron kalin jilin chu arun hau ngal jilin chuan aku chu vai kwalin ani po chu abeng le sok mi haru lung oilo lutukin pan le atum lai chuan ding yu yon chu arun kala mi haru chuan alo hek ngau zot zota jilin chuan a mu theilo wang ani thu chu alo soi ve wat ding yu yon chuan atok ti in mi haru chu yiming po zirtir na pek anga yani kha ani hian katupa tura pai meka achunga thil dik lo athlenga ni chuan ichak lawang ati mi haru chulung oi vak lo chuan akala ding yu yan chuan jilin chu lunga su ipi hi ima akading zelang tu po in ti bwai che sela ati jilin chuan lom thu chu alo shila boliang chu ron thaule thutin jilin chu akuta aron wan kapi ti turkan lana ya ti in room lama chuan jilin chu akai phei dot dot khumala chuan a the deuh chhuaya jilin chuan a hlau hle wenda chuan paper chu ron phorin boliang chuan sign tur chuan alo ti a jilin chuan hei hi engthil nge ati boliang chuan nidon tak i mu theilowe ati wenda chuan inrem na ani hi helai thil thleng hi khoya ma isoi chuak tur ani lo naute i nei nuwa inin chen le ang ti in alo soi chun zoma idu pakhat isoi ve theyang ati zui jilin chuan in nei ka du re re lo alo ti a boliang chungai om takalo nuin du thlang thei mo in ti yem ni ti in chem chuan a ngonga chuan a tin le jilin chuan ka nei lawang che naute po hi ka nei lo mayang alo ti le a boliang chuan apoi hleinem keima hian ka ti tlak tir ngal che anga ani maya lom ti in chemte chu adu zona chuan da jilin chuan hlau hle in he pa hi amol e mai ati le du tak tak mayang ka thi ai chuan a thu hi zom phot mayang ti angai to in a soi anga om turin a in tiama boliang chuan aku chu se thi sakin paper chu a sign tir asir dewa chuan shwain an chung ko zungbun chu abun lui tir boka an chwa san tari jilin chuan a hlau hle a zana la chuan boliang chu ron let le in jilin chu akonga chuan a ron wana alama potna in khum lama chuan akai phei deuh dot dot jilin chuan amut puido ne moti in naute ala insiam meka chutyang ti thian ni lo thu chu alo soi nga la boliang chuan eng chunge mui lo ngai twale ti amu in thon thu shil tur chuan ati
jilin chuan soithiam kawakawange tiakal chu atum boliang chuan nangma khan soiro ti in alo potlet dora jilin chu khumbula chu in phurlo rutak chung chuan a shila boliang chu rei lote nuwa chuan mu hil zuin jilin po chu akebula bok chung chuan alo mu hil ve mai boka atuk lama chuan boliang mu hil chu ron har masa in jilin mudan chu a mu a jilin la chu ron chongwa in kapi min kal san su a ron ti boliang chuan asama chuan alo chu saka wenda chu ron lut thutin boliang chu ading rang lutuk wenda chuan tuk chuan ei turin madamin angak che u a ron ti a boliang chuan kasha lom ti in ba deuh noi chuan alo chang tuk chuan chu kil hawin dingyo yan chuan jilin bula chuan pon lam mi hne na engma soiri lo tur chuan na cha a ama angai to wanga ni thu chu a soi bok jilin chuan engma a soi don lo thu chuan lo changa boliang pu dingyo yan pasal ni bok bokin lin chu lo chong ve in chutia mutpui tu ra shai rui ani te chu alo nui na samaya katupa ka chuang tak zet che ani te chu alo ti ani hian alzheimer vein enkol ngai top alo ni a dingyu yan ngai dan chu ani lo lutuk anula chu akaw cho ezo to thu so yin booking lin chu hwan lama kalpui tur chuan ati tadaya booking lin chuan yu yan engma po kale ei hliniam ti ina auna samaye boliang chuan jilin ei tur chu zaite sak vekin ti tur ka nei ti in athau ve tangal daya dingyu yan chuan an chung ko jet pendant chu phorin jilin chu ape jilin chuan kapi mahse hei chu tiat nara lo tum chuan dingyu yan chuan boliang nupui ini dona ita tur dik takani ti in pom mai tur chuan lo ti thunga anuwa chuan jilin chu annula chu sheng chuan hwana chuan akal kwal puya angai ven em wang chuan jilin chuan ka chhania ngai to lu tu ka ngai lo ati chu sheng chuan madam chu tiang ngot ani lo tunai din mun hi indim lai hun bernia ifim khuranga ya lom alo ti an sir de wa chuan mi haru le nula pakha chu lo omin mi haru in jilin thilbuna mu chuan alung oi lo hle a kata tur sin song te so ati abula omnula la chuan mahse mis ani naute so rola tu tur an ti sia alo ti chuan na tak chuan maya abeng ngal chhuai rola tu tur chu ka fa pa yi ming chau hi aniang kan pitari chu so mei chenaute so angai poimo vel boka ka thange ngai don ani hi ti in rahman na chu asyama anu dewa chuan mi haru en kol tu big nula khan chu sheng chu in chung lama dingyu yanin akau thu chu aron shila jilin chu alo bai pui mayang ati jilin chu kai phein jilin chuan thil diklo omni chuan a sha a kalsna tumla chuan chu nu chuan hela malum alo titlat mi haru khan yuming motor khal chun na sataka jilin su tur chuan ati a yuming chuan jilin chu ron panin akea chuan ron su jilin na tulutuk chu chhuata chuan atluta ngala thi chu a chhuak bok yiming la chu khanu khan aron pomson ngal dai mi haru chu ron kalin adula chuan ron ra chhun zoma jilin chuan na chu atili a ngatinge ka shat nu wa angve ti in a novel taka athi dan te chu angai to chhuaka tiang hi chu ani theilawang ti in mi haru chu min thatani chuan boliang in a chwa haulawang che theilo chuan ati mi haru chuan boliang hian naute angai na ngai lo shim lom thu min shil du zok hia lang ti in arap na sawa boliang churon lang thu tin tak mo chu aron ti mi haru chuan ama apui thu chu alo soi nga zunga jilin chuan boliang ke ya lo wanin chanpui tur chuan angen boliang chuan maktak mai chuan mi haru chu arek ta chhuaya mi haru chuan itana ka ti ni hi alo la ti sham boliang chuan thla in jilin chu ni khoshilo chuan a om chhun zoma jilin chu apom tangal wenda chu thadlola atok ani mai ti in jilin chu akal son puya mi haru chuan
min khoi ngam tur in ni lo alo la ti zui wena chuan madam min ngai dam don ya ti in aka chu a hup saka sin chu in thlakin jilin po chu arun har vele che a ama khovela le to emo inti in a hlim man hle a chhevele en cha chu ala let lo ani ti chu shathiam le si in a chap lo chau thoma sha chun zom wang chuan la har lo angina om le a chu shenga lo ni jilin chu arun thole ta zoka chu sheng chuan miss ilo har to ni mo ka ti pal tak zata ni khatyang khan lo ka san lo cha ila chu ti in ngai dam chu adila jilin chuan adara wanin apoi lo ati chu sheng chuan miss I mu theyamo ati jilin chuan ka mu thei ringa lom mahse mi shat ka du lawa tu ma shil lo la ka du ani ti in engeng emu chu a shil chu sheng chuan ikal bo don mo ti in a out thuta pona chuan bolyang kongkhar hungtum ri chu an sha chhun zom ngal mahse an thu soi chu ngai thlak phot du in arun lut talawa chu sheng chuan yang master I manga yemu katia ti in ring tak tak chuan anin bita a jilin chuan ka mangai wang reng chuan alom mahse ama hian min mangai ve si lawa ka tet laia chang ka du dai to alem sia ka mu to wangin ti in an pani chuan noi chung chuan anin bia a bolyang chuan an chong ri chu a sha to lo wang chuan arun lut ta nge nge chu sheng chu a phut na sat em wang chuan a bulano chu anek ke a bolyang chuan lo wa chhuak tur chuan ati jilin churun panin engmo ti in an thu soi chu arun zo changa a mu theile theilo shat du wang chuan chhuat no ke chula in a min so na chuan da jilin chuan kapma a idinga mi ti in a hlau ru hle a bolyang chuan rin lo tak mai chuan a fop ta thut anin folai tak chuan chu sheng chron let le in mi haru bo wanga apa bojeng rawin a mu du thu chu arun soya bolyang chuan a mu don lo thu chu alo soi deuh muk chu sheng chuan a ngatla tur thu a soya bolyang chuan silai chula in alota chutia min mu chau veute chuan kan mu anga ni mai lom ti in jilin chu in noi lama chuan a kai thlale dot dot ta bojeng rong chuan mi haru chu chuangal tur ti in alo hawa bolyang chu chute te in nei om tak chuan ka veng hleinem te chu ati bojeng rong chuan in pui hian a mu theilawa a tluk te chu thilpa ngaya lom mi haru in enge in rol na anei ti in a chwa vat lo ani chuan anu ro chu a pek lo tur thu chuan a vawa bolyang chuan thin rimin a theiken lai chu dokana chuan a vom chhuai kanu pui hi thi phei se chu adam ilaringa mi chuan khanu wang khan kanu ro chu ti khan iron soi chuak ngama mo a phu ami ti in a thin chu arim tak zet jilin chu kai thawin kal chu antuma bojeng rong chuan anaute chu arun dan tir bolyang chuan asilai chu phoratum tamaya jilin chuan lo dang vatin apum nom lo wanga hopui thwai tur chuan alo ti bolyang chuan pomin bojeng rong mi te po chuan andang rengam talawa bojeng rong chuan mi haru chu chwa tur ti in ala auzui sham bok bolyang chuan jilin nen chawa anom na mun tur in chu lo lein ta chuan an kala wenda chuan ipa chuan helaya chuan arun ti boy ho lawang che ati jilin kara changa ron chhuak tur chu abula thil omte chu arun da phota bolyang chuan alo pom jilin chuan midang an om to lo hi lemi chanangai to hleinem ati da thlak tum anga chuan a hlau le si a bolyang chunui sukin in chung lama chuan a lu pui khuma chuan mutirin hun man pui chu atuma jilin chuan naute bok chu alo chuan lampo chuan bolyang chuan afa chu achakani chawin afa ani a phu thu chu alo soye jilin chuan ti ngai na chu she to lawin akapa chuan a ngoka bolyang chuan nang hi engei shat mindu thu kha isoi cham chi ani lom ni ati jilin chuan naute wanga chutia che ni thu chuan alo chang ka du lu tuk che mahse itan hian ka tling zo lo ni ber hian ka in sia ti in chhuan lam chu asiam kwala bolyang chuan finga mo in tiri tuk su
ti in lung oi vak lo chuan a chua san a chuak cha chu jilin chu hlim hle in zan in chuan he khuma hian nuam ti takin keima in kamu thei don ani hi a ti a ding yu yon chuan a run kol mu a du thu chu a run soi atuk lama chuan ding yu jun le jilin te chu in mu in ding yu jun chuan puitur chuan a nge na bolyang chu ro khom tu tur a du thu le ama chau chu ro khom thei ani a mahse tu na a om da na chang chuan hlan thei chi alani lo thu chu a soi jilin chuan a jet pendant chu khoin hei wang hi ani momin pek a tiril ru ding yu jun chuan soi chhun zom zelin kum nga ani la ya abo thu te kum som panga chuang thim zinga oma anun aman thu te chu soin jilin chu midang angin achit velo thu te chu asoya ata zong zong la le tur ra pui tur chuan angen jilin chuan kapi chu tiang chu ka ti theila wang ti in alo nar nga la ding yu jun chuan ka ngai to ang thawin bolyang hi ngai to ve ti ka shalom nilo se chu nimin khan iron inrol hau lawang chu mai ba ka bolyang hi du ma la bo chung kwa aloi hi I du lo ti ka sha sin a ti jilin chuan a thailo tur thu chuan ala chang le a ding yu jun chuan ka du anga iti ani chuan heng zong zong bolyang in ata anei le le ve khuna ka kalti rang che a ti jilin chu ho mek in ding yu jun thu soi chu angai toilet neu newa in a thleng chia chu bolyang chuan lo ngak reng to khongai kal alo ti jilin chu mu thei lo wang omin adap kwala akal na sha sa arin wang chuan kapi nen kanin mu a ti in anun hlui an soi thu te chu a shila bolyang chuan chu mila khongai kwal vela lo a ti jilin chu a oma va bein nilawe mahse I chak ka ti tak zetani a ti a anuwa chuan jilin chuan bo ro a khom vek thei nan chuan min tumin enging emoni chu a soi puya an follow la piang tur ta na thei top chwa tur te chuan a ti bolyang chu a lung len em wang chuan an thu soi zo ma a lung oi lowin akal ta da ya jilin chuan ava han har sadon tak ti ina aw ding yu jun chuan run ko le in bolyang nu ro chung chang vel chu a run soya jilin chuan ni e ka thei tur ni hei bak chuan a kong dang ka nei lo ti in bolyang chu abar omna chuan ava zonga garte chuan chulai hmuna mu po mu thei lowin enge lo ti ti in an lo hau zui jilin chuan bolyang a mu du thu chu soin kausak wat tur chuan a ti a garte chuan bolang mu hil lai an kai thongam lo wang chuan ji chung ko fa pa bowling nen powa in sha chave tak mai ji jing chu an va shil sha a ji jing chuan jilin minga sha dra chuan ka shat nu va ang ve bolang me che thar khamo tia ngai to in jilin mutur chuan akala chulai mun chu a hlo om thu te shilin jilin la chuan bolyang mu ka ngai karayan ya min khoi su ang che u ala ti zui ji jing chuan mo irai mo ti in mak chu a ti rulutuk jilin la chu man mo tak mai chuan a luta ji jing chuan bolyang chu aler ti chu ka sha a mahse nu pui nei chunga midang a rai ngam bik chu ka ring lawa sin le ti ngai to in jilin chu anu pui ani ti chu ala shelawa a chung an lu cha chu bolyang chu alo mu hila me che pakhat chuan max kor tum tak chuan pointe chu alo sin tir vel jing chuan jilin chu bolyang chu alam hila nakina ran humaila ati jilin chuan kalo ngak mayang ti in asir dewa chuan a thu tatlata jing chuan ti wak ngai na shelo chuan a chan te chu ava zom vele a bolyang chu kha me chha khan lo be sei le in alo nim na ya bolyang ron har thutin aiska pa chuan a hmai nor sak tawak chu nu na tilutuk chu awwakin ranglutuk chuan akal son midang te chuan hu ve reng ma se engtin ma chuan an tingam law anti tur chu anti chhun zom mol mola bolyang a harti a sha dra chuan jilin chu avakal ve ta nga la ama a athu soi chu soidun le adu thu a soye bolyang la chuan ice cup chu chhuata chuan the darin heta hian kal la kan ngai to chadon nya a ti jilin chuan ka rai hi alo ti
Acha te dang chuan ice dang chu ronda belin kalbatur chuan an lo ti ve boka boliang chu a thu deuh tlat to pakhat chu overfalin jilin chu a pheikhawk te chu a phel sak chiama a hnuah phei chuan a awmah te chuan ice chu a thun tamaya boliang ngai dan ni le si loin wine bur ke chuai khop chuan a luwa a ron vua midang chu an lo ngoi ta thapa boliang in nem atum chu jilin lung oi to bik lo chuan a lo beng chuai midang te la chuan mak chu an lo ti na samaya boliang chu thin rimin jilin chu apu a chwa pui ta ngale midang te chuan oi achunga enge thlingta ang boliang meu abenga mania ti in an lo soi sap sapa boliang chuan jilin chu kara chuan lu puin a fo pa jilin chongtum te chu ngoi tur ti in a fo chhun zome jilin la chu wak turang chuan a ron om tamaya boliang chuan nang hian min lo ten viawalo ati jilin chuan chutiang lampo ni lo rai lai kanya tianga om hi chu thilpa ngaya lom ati po chuan oi du lawin po na chuan a chhuat tir le keya ho tur ti in an kalsan ta dai wenda in chutia kalsan chu a him lawa a hlo om thuwa soi po chuan boliang thin rim kal tlong chuan ngoi mak tur chuan a lo ti jilin chu ko nga thu in a phone chu a zonga kara khan a lo thlawa lo ni he paswal dan em hi chu tia phun no no in ke a ho mai chu atum a hnung loka chuan kar pakhat chu lo ding in mi haru u nau pa lo ni chu pa chuan bojeng rong chu kolin thil thlen dan chu avashil ani hi rubawila ka u nen in thleng turin kan ti don ya ati bojeng rong po chuan lo rem ti in chu mi te chuan jilin chu an zui ta ngal jilin chuan zui tu anei ti in sha in atlan sia a run pha in kara chuan an shwai lut luya boliang te kha ron lang ve le in jilin phone na chang chuan thei ei le a hun to thu chu a ron soya wenda chu le tur chuan a ti jilin an ru bo na kar nen chuan anin sul pela jilin an kal san na mun chu thlengin wenda chuan a pheikhawk thlau chu awa mu boliang chu mu watin jilin ru bo ani thu chu a shila boliang chu man mo em chuan kara lut ngalin ama a an kar to kha ni nge ya shat wang chuan a zui ta ngal an kar ma a tak chuan avadinga chumi te la chuan an lo hlau man lutuk he pa hi amola miya ti chuakin mi haru nau chuan ti hian tiang myang ka u kharon chhuala chuan I mei chha so kan chwa ve thungang a lo ti boliang chuan I u nau nu nen chuan shem hunain kal theyang tia lo changin anin swala boliang chuan an vai chuan a lo tuk zal ta vek a hnuwa chuan jilin chu ron chhuakin pakhat theilawa boliang run vak tum chu ama chu aron indo a wenda te ho po lo thlen chun zomin an ran boi pui boliang chuan jilin chu ngai to mel takapomin damdoi in lama akal pui ta ngal damdoi in lama chuan jilin chu doctor chuan lo endikin khwa a mu le thei to tur thu chu alo soya jilin po chu ron har chun zomin jijing chu boliang a mu chu aron ti fiam boliang la chuan lo thikin alama chuan a hoitir ila mu fia chuang lawami ati a jilin chu nuin boliang ka sha chelom I mel chalutuk ti in a shil boliang chuan jijing chu en rum hle in ti tur chu a shila jijing chu akal ta ngal doctor po chuan hun ka pe yang che u ti in a chwa san ve le ngala boliang chuan anei zong song le tur ra ain pe thu chu jilin chu a shila jilin chu lo lom hle in a maya chuan a chuk zeu mahse tingi iril rui thlak thuta ati boliang chuan sha chwa kanaya ka him na tur le ka veng him du che ani chuan thil ti thei tak ni ka ngaya tu ma khoi thei lo chu wang chuan ka ta tur zong zong lak let vek ka du ani ati jilin chuan eng thil po ti la ikyanga ka om tlatang alo ti anui deuh sen sena rahman na anei thu chu a soi ta bok bo chung ko in lam ron langin mi haru chu an lo chwa to a bo jeng rong bula chuan alo zwal ko na samaye tha an tum ti de thleng chuan soin boliang chu apu fai ta veka rin lo tak moi chuan boliang chu thi nuangin jilin chuan ron kwa lut leman changa lo ni
jilin chuan chutia chan chu mi haru a chan chua wang nia soin lem chu a changthiam hle a mi haru chuan ama chan tu chu boliang ani lo alo ti ve deuh tlat boka jilin chuan ama hi nangma rutuwa ingai tlata ani lo zafin fianan anun na thapin aron chan chuak ta che ni kha han en ta che ti in boliang chu akok boliang la chu thi nong chuan alo thu a ding yu jin chu run chuakin boliang chu aron tra ngek jilin chu chingchi thutin bojeng rong bula chuan boliang hian hetia ati chan le pakhat chu chhungkwa atanga no chwa itum thu an soya ati bojeng rong chuan chutyang engma soilo thu chu thin rim tak chuan alo shil jilin chuan boliang hian a theina te I mu sak ve adu a anun na thap hiala tiang thil ati ta ka chuan lomana company ya alu ve phal sak ro ati mi haru chuan engi omsia tinge tiang hi an soi kai tak dai tia lo ngai to in ro chu atuma ding ye jin chuan alo pot chat zung zung bojeng rong chuan ole acha ani chuan mi haru en call department hi amane en call vek to anga ti in alo changa jilin chuan kan lo me ti in boliang chu akwa a an mani chen na lama chuan an phei ta bok in chu thlengin jilin chuan boliang chu athisen lem chu ti 5 atur chuan ati a boliang chuan nangma khan min lo ti 5 sak ro ti in ba chum lama chuan a shwai phei jilin chuan ati 5 sak pa chuan lem ka chan thiam zia kha ti in ama le ama chu a in faka boliang chuan a ngonga chuan wanin kabula chuan lem I chan lo a tha ang ati jilin chu lwa tum ang chuan alo om le a boliang chuan mipa hi I hua ami ti in a zot ta thlot jilin chuan chutyang po ani lo ti in alo changa boliang chuan kalro keima in kain ti fai mayang alo ti le si jilin chuan ole eitur kalo vasia mang ti in akala boliang chu ain bwala a in bwal zo chuan jilin auri shat wang chuan ranglu tuk chuan avatlan chuaka a chan chu azot jilin chuan sanga siam sak chu lo tumin a thiam lo wang chuan alo ti tla pheng phunga boliang chuan khoi ti in ama chuan eitur chu asiam ta veka jilin chuan karin angot aswal chu alo ni lo ni hi tia ngai to in a chilai vel chu alo thlir dau dawa boliang chuan siam zawin dokana chuan arem ta chap min han faktoro le ati jilin chuan e chinin tui chu ati lutuk mahse a fak du lok lawa boliang chuan I eya mahse eng maila soi lawanya alo ti le jilin chuan isiam tui tak zet isiam lai te khan email tha tak zet ani ti te chuan a fak ta chiama boliang chuan ani chuan I chakna turin e chawro alo ti jilin chuan kha nangma khan e zok ro zan in ta na chakna I nei theinan alo ti a boliang chuan tuna po ka chak thawalom ti ya pom thutin room lama chuan a kalpuya jilin chuan ka soi omja chu na alom hetiang lam ka soi lo alo ti chula senin thlakin mi haru chu arun langa a thok te ho chu alo kol voina hian boliang alo kal dona mahse tu ta na thok nge in ni the hil ngai su ang che u ti in alo vaulok yuming chuan anu chu ininom alo ti a mi haru chuan games te kha khel reng lo khan zir tu ra ka ti che kha zir ro ati yuming chuan tingei boy em nang te chu mei mai chawin ya bo chung ko thil shim shim chu bo chung ko fapa upa berin achang tura lom ati tarewa mi haru chuan engchunge shat ve mei mai chaw a alo ti yuming chuan kapanin hian inin nei to ami ti in zot le a mi haru chuan vel takhan omla ipa hian reilo te ya min nei mayang ti chuan bo chung ko ro le company zongzong chu ita an ni vek mayang ati company lamron langin boliang chuan a thok ho chu rei tak alo thut tir to a thok te hola chuan an lo ning tak zet pakhat chuan kawa zung lokange ti in a tho pona bodyguard tom chuan zunna turbom chu alo da saka boliang chuan zung ta che ati chupa chuan a poilo ti in a chhuak chuang lo ati le do ya a thutna lama chuan a thule na
boliang chuan an project kal lai chu ti topa project thar khoi adu thu chu soin jilin chu soifa tur chuan ati jilin chuan soi chu tum vyang mahse na thok ho chuan an lo soi sel deuh tlat boliang chuan an chan chin chu pakhat te te a soin an chung te chu an thil ti zong zong shila chuan vo ti ti in mahse na thok ho chu zam do bik lovin an project kal lai chu a kal tha thu chu soi tlatin kal chu an tuma boliang chuan poisa ale ta pek tur thu soin dokan chu a chum project chu en vatur chuan ati a chumi te po chuan poisa an don bel don ti an sha chan ta ka chuan an pom le ta nge nge jilin chuan boliang chu karin aida in thil ti dana thiam tat mai ti in alo ngai twa mi haru chu ron lang ve le in chan chin alo sha chuan alung oi lo hle a tv show ne du mo i du ang ngo chuan boliang ka che tir hau lawang che ti in ama chu alo in bena samai company lam ron lang le in boliang project bo sai tv show nei tur chuan ma an lo la lai la ya actress lar tak pakhat changeran chu som telin producer chuan aron in hmel shatir jilin in lo chi boya tum chuan changeran chuan boliang chu atlon ngal ringota jilin chuan khovo lai ni sia ikor kha apa ngai lo deu itilo mu ati changeran chuan heta chuan tiang vekhi alom kan hak chin ti lo changin boliang chu anui vel boliang chuan avon na chu lo da thlamakin changeran chu lung oi lowin akal ta da ya jilin chu I thi ka mi a ti in a zot jilin chuan thik a engwangin nge ka thik ngo tang akor ha kha apa ngai lo lum chu wang ani kha kha tia ka soi alo ti a boliang chu lung oi lo tak chuan akal vele dai jilin chuan ti ngai na sha lo mel tak chuan en zui top boliang chu jijin bara khan bakalin jijing chuan lo lom thiam hle a boliang in abyak powa a chan me alo bang chuan an bula an chan pa pakhat abel nu in abum chu a hnem le ngal mol mola boliang chuan jijing chu a aw khatyang lam kha iwa shat mel ve ati a jijing chuan shate reng mai kan mi apa hian abel nu in athu azom duak duak wanga ringin a poisa te a mingin ada sak veka hei bumatok le si ni hi mecha re re chu kan thu an zom duak duak lawa min vin let kha kha te haute te ya an thin rima an thik thuwa cha te hian min du in min mangai tak tak zo kanya ati boliang chuan a ma a jilin in ati dan khalo ngai to chwakin reipo a ma chuan akal le ta da ya company lam churon langin jilin chuan coffee chu alo thime ka mipa pakhat actor nia in chal kyo yang churon kalin jilin churon lem vela ron tum jilin in alo du taxi lawa chuan ti luina manga hnaya nilo dewa pu chu atuma awan betlat jilin chuan mi haru mitir ani churing thiam ngalin akapa chuan alo ngok sak popa boliang po chu aron thlen chun zom ngal a mel atang chuan a thina rim ti chu a sha tak zeta jilin chu lo in soi fe in boliang chuan a khoi man che em ti in a zot jilin chuan ai min khoi atuma mahse ka lo in dang man vek ti in a chang kyo yang chuan Mr. Bo chu tiang ani lo ama khan min the min be se lom a oma te khan ka signature te min dil hial ti in alo pu le ta boliang chu thin rem zwa sawin jilin om chu ke watum tamai jilin chuan ring sham tur chuan na nge na boliang chuan pona kai chhuakin heta hian lo om ro abeng chengi ti ni chuan I beng I hup mai don ya ti in a lut le kyo yang chu a soi sa ta shepa jilin bula chuan changeran chu lo om ve in khashun mel tak chuan kyo yang chu tiang mi sia ani ti a shat bik lo thu chu alo soi ve ringota boliang chu a mai thi kai noi chung chuan run chhuakin jilin chu a office lama a phei puya jilin chuan mi haru thil ti ani thu soin anin kar ti chiat atum thu chu a shila boliang chuan CCTV footage ke endu ati jilin chuan min ring mi alawa mi ti in a zota boliang chuan vala vatla ani mai ati tlat jilin chuan vala in CCTV footage chu a ena boliang chuan nget tak chuan jilin chu akwa ta ngal
Jilin chuan min ring lo ni lom ni tia lo tal chwa chu atuma bolyang chuan he khovela hian tu marin ka nei lo chu wang chuan min phasan lai min man tir su ani lo chuan ka tha ngei che angai don si a ati anu dewa chuan anjama premier hun chu mangdonin media tam takma a chuan Jilin chu aron chhuaka tuna chuan kan excess chuan vor chanjuran ilo ko chhuakang ati mahse chanjuran chu aron chhuak thei ta re re lawa thu thang chu ron omin bolyang in diklo taka chanjuran a khoi thu chu alo ni media ho chuan awa hanmak ve ti in an soi chan nak naka Jilin chuan mila hmak lok ro u ti in chanjuran zong tur chuan akal room pakhata chuan thok ho kha lo om khomin chanjuran po chu alo om ve a mahse nuam chu ati lo hmel hle pakhat chuan bolyang chu soi chena sa hle in adu anga min kaltir ve ngot atuma a thei don der si lo ti hian Mrs Haru lo let le in ama angkhan kan chak le don ani alo ti midang po chuan an lo thlop hle a Jilin chuan kong khar chu ron hong thutin nangni ho hian enge in lo loma chuna wain te in lo in ati pakhat chuan secretary lu nangalo taka Mr Bo chungchang kha kan lo sha a adik tak takem ti in lo zot Jilin chuan isha chawdana inron na chu in nge ani don kha ti in chanjuran chu akya kal tur chuan ati a chu pa chuan a theilo ti in alo dang tlat rin lo lama chang bolyang le ami te churun langin chu mi te ho chu anron soi sata shepa bolyang chuan a chong tamber chu a thir chuan a wa a Jilin chuan dutok ri ro tuna chuan boipui tur kan nei ti in an chhuak le tari chanjuran chu media ma a chuan wa in lan tange nge in chanchin chu an lo zota chanjuran chuan engma chu soi chang du lawin a personal thu chau chuan a chang ta media lam la chuan an zot lui ve tlat bolyang le Jilin te chu ron kalin Jilin chuan in thil sha du chu keima hian kalo changa nge tuna kan jama tura hian chanjuran hi a changtu ani thei don lo ani aya mel tha le zeizok fu sheng hi ilo lo mang u ati media ho chuan mak chu an lo tilutuk chanjuran chuan khatyang ngot chuan min thak thei lawang enge ka ti swal ati a Jilin chuan angai zong ne na anin biak na record chu play in bolyang an pu chha tum dan zong zong mi haru ro man na veka ni thu te chu an sheta veka mak chu an ti hlom hle anu shon kha ni lom ni Mr Bo heti khop hian alo hwa amo ti in an soi ta sap sapa fu sheng le bolyang chu an jama lo chhuak tura chuan zon na chu an zota bojeng rong te chu ron langin news chu an lo en ve reng mi haru chu isher zong zong hi bolyang in achang vek to ang ati a mi haru chuan tilo tur chuan ngen nga chamin bojeng rong chuan akal san mak thung sin chu in thlakin anjama chwa tur chu a hit to hle meya Jilin chuan hlim tak chuan midangin an comment na te chu alo en bolyang chuan iwa hlim ve a ti in abula chuan a ron thu a Jilin chuan hlim ve ang chu a hit zia hi emu em ti hi chuan i ming po i ti tha to hle a nupui dang i nei le ni pon tu ma in an hmu nyam to lawang che a ti bolyang chu thodeu halin a ngonga chuan a ron chu la chu tiangai to su tuna chuan mut ka du a chu mi zwa soi tur omani chuan kan soi le so donia ti in mangchang chuan a fo pa hun chu an mang dun zui thakon nuwa chuan Jilin po chuan naute chu vei mekin pona chuan bolyang chuan alo hmaka Jilin na ti thoma shal wang chuan doctor chu a oma chamin ekwangin nge kanupui chuan na ator na sat ema ati khur khur doctor chuan hlau mel tak chuan naute an veilai chuan tiang hi an ni thina lom ti in alo chang Jilin chuan naute chu nei felin phiran lo ni a nurse te chuan an ron pom chhuak bolyang chuan afa te po chu en lawin Jilin ngai ventur chuan a lut nga la i tha em email chalu tukanya te chu ati Jilin chuan naute te chanchin chu alo zota bolyang chuan kalamulaw i thatak takem ati le nurse chu ron lutin Mr Bolo wa chhuak lok ro kan lo shufa yange ati bolyang la chuan keiman ka timayang alo ti tlat
thachan ve don chu liam le to in boliang chuan jilin chu han chet pui vel chu atuma jilin chuan lo dang ala man thei lo thu chu asoi tlata boliang chuan thachan ve don ka nga ka an pen ma in chu tyang bok ti in alung chu oi vak law kalmai tumlai chuan jilin pum churun na in thi chu arun chwa ka doctor chu an kau ta ngal doctor chuan check in naute phire nei wanga in di malangai thule 6 months chu ala hlo om zia te amanga ni chuan thi na khop hial ama chhon thei thu te chu boliang a shil mol mola boliang chuan engwangin nge chu tyang chu ama khani soilo ti in a cham doctor chuan ama khan he tyang hian anasat ka ring lawa min ngai dam ro ka thiam lawani ati chul boliang chuan I thiam tok lo boka ikut hi imamo to chuang lawang ti ya awaw khur khur lai chuan fu shang chuan mis lu in amudu che aron ti boliang chu ruma chuan alut ta ngala jilin chuan akuta lo wanin engtika nge vura tlakirin alo ti boliang chuan mu hadam phodro nakina atlak tak tak huna enturin ka shrai don chenya ati khuma chuan na mutir zana chuan jilin chuan boliang mu hi lai chu abianga chulin do to soiwang chuan ngai dam chu adila hun chu liam le shetin jilin chuan an fa te thomno chu alo thlep mol mola fu sheng chuan miss lu tun lai chu yang master hian a hlat tu cha in ka sha ati jilin chuan chu tianga ni lawang alo ti a fu sheng chuan klapa akal ngun boxi ti in jijing te ne na an thu soi jilinin adu na te ati hlotlin sak theilawani pon me chedang azun sak mai tur thu an soite chu a mu a jilin chuan ama athil thleng chungai to in bojeng rong chuan ka fapa hi ithunwa ya ida zia ka mu veka mahse hetyang chuan rowla tuwa ka siam theilawang ati jilin chuan ani chuan rowla tuwa isiam ma zong tel chu akyanga ka omin phalsak ro hun cha I pesham don ya ati bojeng rong chuan ani chuan naute nei nuwa natna nei anga asha theinan che doctor san kalo bedonya ti chuan adu na chete anep dewanga ikal sanang alo ti hi alo ni chutia natna nei anga a om chu anra manna alo ni a tun hun ron lang le in jilin chuan fu sheng ka kala hun to ani ati zana chuan boliang le an fa te kal san tur chuan na chhuaka boliang poron ho cha in ruma jilin le kha hnu chha a mural chuan zong turin a chhuak ta ngala jilin chu kara chuangin chulai hmun chhuwa san chu alo tum meka boliang chuan ron kol ngat ngat driver chuan nula lamai ro ati taka chuan ala tangi nge boliang in a omna a zo te chuan thataka an fa te lo en kol tur chuan alo te da ya an hnung loka atlan chu lo ni in a chuan na chu arun sudot thinrim taka run chhuakin jilin chu arun kai chhuaka akara chuan a chutir kongla ya tak andin wang chuan mipa pakhat chuan kong sir dewa ding tur chuan a run ti a boliang thinrim to lutuk chuan silai chuan alo tin taran chu pa hlau lutuk chu akal bo tawat jilin chuan kanat na wangin idu ang ka pe theilo che a kan tan in chen hi a chaber ati kanin tiam na apo kan fa te pen rol kha ani kha ati boliang chuan thinrim in sum ti sha tak chuan engmoi soi kha inat na wang khan I thi pha don lo katwar thei chu ati vin luka jilin chuan jijing te thu soi te kha ka mu ve ve ka lom min hlat tel tel boka in chen zok ma yang ti ya a soi le chuan boliang chuan chak tak chuan kar chu a khal ta waka jilin hlau tuk chuan o kanin chen lawang ti ina au ta chul boliang chuan kadam chung pun katwar ma yang ka thei inat na wang khan I thi don lo bok kan thei em ang chu wang chuan min kal san su ati a jilin po chu nem ve le tangi nge in ani le min mangai tak zetem ti in a zot boliang chuan o ka mangai tak zet che ti lo changin a fop ta vong vonga jilin chu anun pa nga ya let le to lovin chulai hmun chu a khovel alo ni zui ve ta bok a top ta